tunge ini thenlina kamama ya chuan ni zana kanula phur ninge ka hriat t-shirt sen le jeans jacket ha alo ding le tareng maya chu thil ka mu za chuan lo na chuan miron tuam le tamu mup maya a hreom du nge mai eng tik lai nge lo ruwa eng tin nge ka ma hian alo din te thut ni chu thil chu ka hrelo tak zetani ka ngai tu na teng te po chu a chol hialing ka hria enga tinge hetiang thil hi ka to reng mai le karil ru hina to tak zetani han ti vak ngai na ka hre bok si lo kama thu thenga so mi alo lo thu ve mo chuan min ti chi ai le ta der chu nia kamul thi ta chu din hina ding le suau to a eng tak ron soi don chu ni mo sana check kop ko ta chu chol hialing ka hria ma se ka ngai bel mai jok po ani ma na kama thu chu mel po ka mel rei lo khe mai lo na hian min man kat tin ni tuna chon zara mai po ri do lo chuna po aron lang ta sek mai chu ni ta adu du huna kabul na hian aron kal thei ni perin ka hria nge ni keima zok hian ka kal na piang ma ka hruai tel zok ni ka shelo tak zetani chutia mule mal nei lo zeta kom lai chuan in nuai tanga ron tong chho lar thong ka heta a ka van lom te lul em lo chho va ro u tia zuk au zui lom mai chu ka chak hiala thoma ron nai zela ka en rei ngam lo ka ma ron lam phut kha ka min sir chuan ka mil le shama ka rei le alo le ta hau lo mai chu ti lai chuan ron pen chho ta te po kha anon thleng chho chop chil le ta a minon mu phut chu min an du khar mai le khabu anon jak je chho chewa not an copy to ni nge ka hria pakhat jok chuan uluk fe hian minon mela phung mui wang ve nge i ha lo jok te kan lo ka lem ni aron tia athil to nang te ka mu ang te mu ve se zong ke a hian an meng buai na sa jok fe ta nge yang kalo men lo chu ni hi ti chuan ka thang ve sha ma tui lo zet chuan an ni chuan dokana chuan ron sam thamal malin an no chuan copy tamian miela tui lo zet chuan chan jing hlui chu ka mel le a ka chiar em poni san lo ka bi thu ka ri de ber mai phek ma sa ber chu ka lo la en mi lo ni ka en thleng ta a ka rei le ka lo bai se hau lo thil ka mu ta thalak eng ma phai chu an ta lang lem lo na a ma se chu thil chuan ka lung ati phu deuh dat thung si ni hetiang hian lo in je kal maya ruang char dula lo sang ruang char ania doctor te postmortem alan da chuan pong sual nuwa tha ani ruang char ni le tha te lo thlapa tin nula ming pung nu le pa te le an veng um na te alo chuang kala abo tan ni ro chu july ni somthum ani dei thung ani aruang char mun tak chu ni makta ni amak mani e thil hi chu chan chin bu chu ka thau trep ke ya ka phur tan na mun ngai kha ni tlat cái hiền atharau hi ka phur ho ani chiang mai chulai huna chun engtin te dei nge hawangan charle engtin nge khu chen zukal thei o ti chu ka ngai tu na ma sapera ni amala hi chan mario de ni sia chan mario de ni si engtin nge khu dai thenga azu khen tha thei ti hi le arwangan char thei ti ta chu ka ngai tu na chu la kal ti chu ta ma se chu zo chu mấy chiếc bạc châu nó sang thế à đúng điểm của nó chú bỏ chú có bên chắc lâu em mấy liền à là abu boy ka pucha ko vak lawani kading chu ka ma thu te po chu ka be to lem lova ding takin ka chu ta ya
karil ru chuan tlemin hma ka sawm thadani ati chuaka kachunga thlar min la sek na chan chu ka hre thiam ta deuh ruai mai ama pawng suala thattu laman chualo mi thiang hlim le na leng ri ta chu min non thil thiat atum ni nge ka hria ke po chun pui chu du ta yu mai ma se ka hu cha to me lawani soi thiam le thei lo bu ruak engemaw hian min zem tlat zel si step ka chuklai chu sana kan bi thuaka period krai tan chi ti khra chuaka hui ha kalau pel tha thui le to lu tu lo ni ka chau le ta na naka lecture chu alo lu do chi alo ni ya lu chu kan dil ve le ta nge ya ka kal lo re wang nge ni miron mel ta ving phota chu mi nuwa chuan min lu tir ve ta shama dharma sabira chuan kan in thiat ve ta wang maya ka lai hu hiang ka hria dharma sabira hin ka thungai chen lawa chu ti huna kan thu ve mi po chu mi dang po chun bang min ti ne min mel do zak thlomin ka hria mak min ti wang nge ke ma thil dang lam oman hriat wang ni ka ha chi chung lawa ma se min mel do vek ni hian ka hria ka ti ngai lo thil ka ti wang ani ma na kan lecture la chu thun phen ang char le abudol ang mai hian atong para enge soya enge kan zir ti to ka reng lo polam corridor top lam chu ka thuna tang chun alang chi ngang maya ma se ka hok da du to big lo hoina la pi nga thil phe zuai hi ka buzi atin ni thil phe zuai ka mu apiang la hian ron chom tel hi nei ji le hala ka hoi ko do vok chuan ka du lo zo hi ka pule nol thina tin ni ka du lo zo mu nol chu ka du to big lo ani rei vak lo nuwa chuan min thi reng tu om ta ta sian hi kan nei le ka thu lo zet chuan corridor lam chu ka mel ta sha ma se khanu la khani to hlat lo ka thian pa pu ya lo ni mak ti ben se thian miron ena miron hui zo ka nung lo ta chu ko ko la ke la chuan mak ti bel fe nung lo ta chu kan en ve le a ma se eng ma phai chu ko mu lo wa puya nuwa chuan midang te pon vai hui a anon hoya mak ti ben se chuan miron en ve je la ma se eng ma chu don soi chuang lo rei to puya chu gen lu to lova in au long ai long sia lecture lam chu ka en ta re a ani chuan du to kin thil hi alo la soi mi la enge soi phei chu ka shem mi alo a eta ta khin alo mi thu soi ngai tham mi alo le thu soi shem mi alo in an ma ni thir veng thei ti ka ha chiang le zo la ni kan lecture phai chuan ring do hin engmai a soi chiam a ka benga chuan eng ma chu lu lewa enge kan zir ti to hre don lawa ni hi chu period po chu a to pa chuan a zo ve ta a kan lecture po chu a chuak ve ta he a midang chuan ji huai a an chu ta hloma bengcheng le ji huai chu bengcheng le ji huai te chuan ka tho an ti pek thak tar yu mai le ngala ka siwang tu na chuan thu ka zel din vak ringota kein lama le ho le chu ka she thar le ta vi mai anu dewa chuan ka chu ve le ta class da period dan nei turin ka va thu le reng ro na eng thil nge kan zir po chu ka she le ta lem lo reng ka siwang tu na chuan thil ni thei lo te ka rem kual ni le thak mai ni ati lai da kin Sherlock Holmes ka ha chu ko zawa Sherlock Holmes thil chui dan ani thei zong la khom ani thei lo zong pai ti te kha ma ase tu na hen thil chiang ni thei turin ka ngai tu na han lu thei turin a tu ma po chu ka hri ni chung la ba khan la kha biak tong thei chi ani angin ti po ka shem ni lo le ta hala tina mu lai ka chak to lem lo shim ani ka thin nuwa thil pakhat hriat chu azok ka nei a
mi thi to te hian an dam laia an thil ti zo lo te le an chunga thil thleng te hi an chunga thil thleng an vei em si te hi hrin na tur an zong thina mumang lama te in la na tur an zong thin ti hi ka hai chuaka en la hian ka bula in tu na tu ni chiang mai a chan chin chu hriat chiang ka chak tak zet ani chu ti ro chuan mu le chu ka phur mi lo thung sia en tin tin mo chuan ni chu ka mang liam don ta ren mai lai lam alo ni te hi la ka va ho hre te lul em man mo lo za chuan office lam chu ka pana puisa noi ka bat chu pek kan tuwa ma se alo siam lam tu pa kha lo ho ti to lo ni in ati vak ngai la se ta lo reng reng ka ti lam chu ka pan thale ta ringo ta ka ti ko da chuan puya chu alo ding wang me a mak ti me a chuan minon mil ha a engma pe chu a soi zui ta chuang lova ka ti a chuan kan zui lo ta coffee kan in do ta a min mel khai khai to chuan ni china karon mel ovak che khan i nuwa khan pei che pakhat ti sa sen jin jacket kha hi alo ding renga nangala khan se o point om si lawa karon ko hu chiam che in hoi pe kha ni hu lo ben ve le box ya ala ti ta dei zuya midang la khan bo nge nom box si lawa ama cutting e we ala ti zuya ngai awa thalo le zu te lul em kimi shirila awoy em le o karil roi suan na samai ma se kapela lan chuatir ka tum mi lo thunga zanin ju rom je ta che ka ti dei thunga puya chuan ngoi te kan nu le pa nom lo kha kan in om thi thai kha lal thai kha isi ngai fiam zuk zuk thin kha lung le mi kha apa kha bo ral thu ta ni jar pa sa khan kanu le ka pa phei ve dei maya ka howin kan oma ka ria bo san chu ka lau thon lau lu tu bom ati ve ta tlat mai nual za tin gai chuan ava zero ve ka ti chu rei thunga kan ngoi don ta wang ria zar hun mul hini ka phur ni zarin ta chu chon ei zo pa che aron ti le ve ta thunga a ngoi te ka in khu ko bo san rei to lu tu pa zarin ta chu ka in bol khu ve sim mang ka tia ani ve tho mai atia ati chu ve ta a coffee kan in zawa a tho na la aman chu min va pe khal ta dai maya hom biang atia kan in zui chuak ta a bike chuan kan in phura kan ti pa ma se inglam nge kan soi ti re ka se ho lo in thlen chu ko phura ni ber mai aru kin ka pe hel ve char ani ma se ka thei rei ngu angam le o puya chu ka va thla ma sa a phu lo se chuan ka in lam chu ka pan ta a in chunga chun rei lo te ka peng le zawa som te una chu school an lo bang to a le kha an lo zir mat mala som te chuan au shuai ni chin khan in ko ta khan mai cha pakhat ka huwa ti sat chena hang he nge a ma se ken lo lai te alo bo dei mai makti mel fe chuan aron ti chuaka min mel khai renga chu thil kher chu soi zui tur ka van thelo tak em ma se ro pang ti khabar chu ka du si lo fiam thu deuh tak chung chuan nin ja in bang bo thei an tiang chi kharing a kan ti sak ngota ani a chun bu chi ngai tingang mai sia thi sak po kangam ala ti ta deuh dewa in thlen chu ka chak ro tel ani ka ngai tela ka se tel thung si ka lu na rong chu ka mai chu ti pa chuan ka in lam chu ka pan ta a ta la chu ko honga kan lu chi chu le khan rim bok kha aron nam le ta ka in chu chu man mo mi alo nuang lu tuk si lo uluk fe chuan kan thir kuana tuk ver ta chu chi takin ka en chuak le ta veka thil danglam em thil ma ka mulem lova
ka tho hok mai lo bui la chuanin en tia han ti tu nge phei chu ka het chiep chung lem lawa kai thak ta e rong bo tu chun chauka ka chauka te lam chu ka pan chau le ta e rong bol dan hi o sam de mai ka sia cha chung pa hianin ka cha chung na khan chau pek na sarang he min zu pek na lan man ang chi hian dal hi ka khonga tui tu na hian ka bok le net deuin chumi chu kan thak zewa cha chung pai dal ka chung hi ni nga zel mai a tu chuan choi don a tui ka kang le mai tu chuan o sam du nong hi ka bol thina ne kain chuang ri ve da so sara ding chung chuan chuat chu kanot pa ka boi ve phian mai zan nam kan ngai tu chuan bati ka nei lo ti ka sia chu ti lai tak chuan zan lama thil thleng thei te loin pu cha lo da kan ngai tu le ria mak thei nge mai tu nu he chu tak chu kan ran vu tam tak te ar te ui te zo te te hian tha mihring dam lai ni lo chu an lo hre ngei mai a an lo mu thei bik te pawh ni ma na mihring pa ngai te pawh hian etiam thil kan hmu dawn emaw kan bu ngai rom hian ti dang lamin kan ong thina ni mihring te pawh kan bei sei lo lu tuk thil kan hmu hian kan hmu thi hi a ding suau zela tu tiang che chuan ram te hi chuan lo hmu thein an rim te pawh lo hre thei ni ma na zana ui bốc chiếm te kan ngai tu chuan ka ha chuk le ta sokwa eng nei mi lo ma chon chu ka she wangin bati le tu chuan do lam chu ka pan ta a dor ka thlen chuan ha tu nu chuan ka zuna chuk tu lo thu lok te ti le tlan chuan ruan ha da dei ma man ho ve to te reng ne a thut lo thei si lo rel ru bet lo zet chuan ka thu ta a ai phian mai le nga na ku wa chu ka lo thel sak ta mai mai a karin ai takin a rei ta ka chu chung ka kal san bok si rel ru awa man lo du te lun em a to pa chuan a ram thleng phei ve le ka hlola lom thu te min thil chiam tu a chan lo thei loin min la be chiam zuya ku wa da chu min thiam no wa ka chang mu mal ta lu tu lo man bo fe tla ti chuan in lam pan chuan ka chu khata a min ka thleng fela ma se mak ta ka ni in chung ka lu chuan ka gas chu lo in off le diam to mai hui ha eng lai ma he thil mak hin min ka san do tak tak lo ni hi ka chuan la chu no fai zo ti sia ta hian a lo la lang thla su chuya eng kim mai chu fel fai deuh vel vek ani ber mai choi don ar tui kan chi ka ma bak ta pin dan lama ka lu kha a khuma chuan kan bok za la ka chunga thil thleng te a lo thlen da te eng ting ma chon tu nge ti te chu kan nei tu a ve nuwa eng ba phei chu ka hriau phei chu ni lo ha ma se eng tina ma lo in buat sai ve hi ka du hrim hrim ani ka hun ton thil kan chun deuh newa he nula ka phur ho ti to mai ang hian a hlom zawng hian minin siam chiat khum chiang a tum lo ni bering ka hria chu tiang tumin min ti thai tum sa chuan hunanga to ma ni ma se engemaw min thil hria tum ani deuh bering ka hria eng lai mai pawh hian min zuya min thliren ni ber hian ka hria a le lama chuan ka khongai hle a chu thlarau chu chawl mai lova lewa kul reng mai ka hriat chuan ka leina tak zetani kan ngai tu thina ni chi na ka soi ta khan he thlarau hi om na mun tam khan e zo la ka phur chho le ani a hi ta kan ngai tu a mi thi to nia mi thi to chu chawl ha dam to tura ka lo ngai ani sia ma se chawl a thlarau chawl ha dam mi lo kho vela an wang mai chu ka khongai em ani ka khongai wa ro chu na chunga ti thei ka nei ngem ti lo chu kan ni zo ta ni chi na ka ngai tu na nga phubala tur te mi lo ti ni phei chuan ke hian eng ma ka ra chuang si lova thil hi ka ti bui zo ka ti bui zo khangem le ni te ka ngai tu ta mai maya ma se malam hun tur a hriat lo le ka mi khul ti to mai ang
lâu lâu cái tụ tắc rất to này mà xe lâu lần đàn thiên hiền thiên phu à tiền làm tắt lời xe này thật thế thì bùi thầy đàn ông xe ô mà xe cần đủ đàn vết hiền thiên hi à cái thiên sĩ lâu này chú tiếng cái ngày tụ nó còn mà là còn lại chuan cái chỗ cái lồng bằng công khảo chút ai ta chui mà in chung à cho nó nuôi đàn ông chi này mà xe em mà nó rồi đâu in ông em tập ní bằng đồng thì lâu này chú ta chuan chú thiếu chút mũ màn tổ ngày tụi mình muốn trang lâu trong cái bẹt thông đó là rung con cá chú răng to kinh cần không ta cái rầy lệ cái bấy xây lậu lúc tục thiếu cả hồ ta chú thiếu rất chuẩn mình vắt không tệ lul em là dòng dễ tụi